Mizorama chanchinbu chhuak zinga ngaihhlut hlawh ber leh la tu tam ber Mizotana kan chhiar tam em em mai. Vanglaini Daily Newspaper ina February ni 26 2025 a editorial an ziah hi kan rawn chhiar chhuak dawn a, enge mipui ten kan ngaihdan tih kha comment lamah kan lo sawi dawn nia. Kan thu chhiar te hi a buatsaih-tute rilru nen hian a inang vek lem lo va, kan rilrem zawng pawh a ni vek lem lo. Chutih rualin Mizorama chanchinbu ngaihhlut hlu em em, kum sangkhat zakua 78 daih a din tawh vanglai nihna ziah hi chu hnam thil a nih thin avangin kan han ngaihlu bik thin a ni. Lengpui Airport leh mipui rilru Sixteen Finance Commission Chairman chuan press mite zawhna chhanna Indian Air Force, IAF, hnena Lengpui Airport hlan leh inenkawl ṭawm duh lo an awm chhan a hriat thiam loh thu te, state dangah pawh IAF nena airport inenkawl ṭawm an awm thu te a sawi. IAF hnena Lengpui Airport enkawl tirna tura sorkarin hma a lak veleh eptu party ten an duh loh thu an puang a. NGO Coordination Committee-in an remtih loh thu an puang bawk. IAF enkawl tir pawi ti lo mi tam tak an awm tho bawkin a lang. Lengpui Airport IAF enkawl tir chungchangah hian mipuiin sorkar hmalakna an ngaichang a, eptu party ten an do dal dan an thlir reng bawk. Eptu party thenkhat ten an sorkar laia airport chungchanga thil an lo tih tawh dan pawh mipuiin an thlir reng a, chuvangin airport chungchanga an chet dan hi sorkar hmalakna do dal tumna ngawr ngawr ni lo se a duhawm. Mizote hi tun hma chang tawhin kan ramah thil thar eng emaw a awm dawn hian duh lo leh hlau an awm thin a, hetiang hi thil thar a ni lo. Hmasawnna tur thil eng emaw tih dawna hlauh leh venthawn neih vanga duh loh te, Mizoramin a chhiat phah tura ngai te an lo awm tawh thin. Ram chhung ril zawk thlenga rel kaltir duh lo tlat te an awm a, khawchhak lungpui lum hlau hial pawh an awm. Hmasawnna tura hmalakna leh thil thar eng emaw tih dawn hian fimkhur a ngai ngei mai a, chutih rualin fimkhur lutuk vanga hlauh zel erawh thil tha a ni vek lo, hmachhawn a ngai ve thin. Tuna ngaihdan puang chhuak tawh te atanga thlir chuan IAF hnena Lengpui Airport hlan duh lo tam tak an awm laiin Airport leh Aviation lama a taka tawnhriat nei tawh zinga tam zawk chuan IAF enkawl tir an pawi ti lo niin a lang. Ram leh mipui tana tha zawka Lengpui Airport kalpui zel dan turah pawh ngaihtuahna thuk zawk sorkar hotute leh mipuiin kan sen a tul a. Kan hlauhthawn leh kan duh loh te hi a dik che em tih te pawh chik zawka kan ngaihtuah nawn a tha awm e. Vanglai nihna editorial an ziah hi thu dik tak a ni a. LPS Special Report buatsaihtu Pu Vanan Lengpui Airport chungchanga party hrang hrang aiawh te leh Airport chungchanga thuneitu lo ni tawh thin te, a taka lo thawk tawh thin te a kawmna hmuh tur a awm a, tin, Zonet ina sawihona an buatsaih en tur a awm bawk a. Chumi piah lamah chuan YouTube tual zawlah Airport chungchanga Mizo zinga a ngaihna hre rual tena an sawi eng emaw zat mai en tur a awm bawk. Lengpui Airport hi Indian Air Force kut a hlan mai hi kan ram leh hnam tan a him zawk kan ti nge? Hlan rih loh mai hi kan duh zawk tih kha comment lamah kan sawi ho dawn nia.